asal tha chongzi ka bung som pathumna ziak tu Daniel lalun puya fanai anin pei fel nu chuan vaului lampan chuan an kal thata a luyan juk thlen chuan zatona chuan lompa chuk zong in nge kan manang chho zong in a hanti a chongzi ka chuan nui hak pa chuan chuk zong te chuan a chi lawang tui dai nu thladon sia ei khoppo kan mannang chuwang chuan chho zong in iman chho zok mai te ang pukhuaya te vaw thleng kan chawanga tatang chuan kan hole mai donia ti pa chuan ma hruai chu a han rol zui ngala luyan han zo chho chu a khat moi tok chuan chakai pon lo ve zela chongzi ka kallai chu ding chotin zatona chu akut chuan a han zap dai ngala chuta zoi sap chuan lompa vashik zan riak ka mu e silai kan keng box si lo lungvom te zongi thiam em khamo han vom thlate a han ti chuan zatona po chuan lung chu char ngalin vashit zan riak chu ave chho ta ngala chuta phir nge tum chuan lungchar chu thlak le in hlam thum dan vela tang chuan a thato pana chuan avom thum dupa vashit nu pa po tladun ngal nokin an lam hoi zong chuan an ron tal thata phura chu vele zatona chuan pakhat chu chhir zotin pakhat zok chu manin lungchunga chuan a han vom thum dupa nie zatona hi lungvoma na hi chuan chongzi ka hian atluk lo hle mai thinglera savulai po som don chu alo vom thlato nge ani chongzi ka chuan zatona vashit vom thlak chu char ngalin han tuai kwal vel pa chuan lompa an lian dun hle mai ka ti izara sa kan eile don ani himo han ti pa chuan aip te a chuan athun ngala ti pa chungzel chuan chakai po chhit chho zelin pukhuaya te wawan thlen chho chuan an lui te zo chu pen sanin an zawlam chu an panzui le ta ngala thlam an thlen thlak le meu chuan thla eng po dul rui to in an hanin ti fel ngal zunga anin pei fel nu chuan mutna te siamin ton mangram nuama cheng turin an chhing mit chu an khar zui ve ta ngala ni aliama thla aveile meu chuan chongzi ka poin abu thar te chu in lama thlen zo ve to in aril ruwa lo pai reng to an kholui si tlang vatlo nge chu atuma achung te po adil fel thlap to nge ani atuk zing maya chua tum ani to awang chuan a hanin siam lok sa mola chutia aboi mol lai chuan zatona po lo lut ve lolin chongzi kan hena chuan lompa itum lui tlatani mo min han ngak theila a that veinen si tlang khuala an soidan mangin a hla ani oma kangai tua khop mai che a han ti chuan pimangi chuan tona i thian pa hi zong atum to hi chu atum lui tlat mai si thina abuai thla kani hi apa kha chhun khop mai ngai tua anadon khop mai alo ti ve vara chongzi ka chuan lompa khuanun za anga yanga dam takin kalo let le emang ale pe kalo om don alom tite zolbuk lama i han chhote ang ati chuan kal chu an rol zui ngala zolbuk an han thlen chho chuan zan reilam ani to boka tlangwal hote po chuan mutna an lo pha far to a anni po chuan mutna chu an han siam zui ve ngal mola karlawa tui tak chuan an muhil zui ve ngal mai boka zin khuwa alo war chuan zolbuk chak dewa mongkunga savachiar nak thom chuan zolbuk tlangwal te po kai har sangin zolbuk chuan chhuwa san ngal zunga chongzi ka poin man mo takan in lam chu pan ve ngalin in azuk thlen chuan anule a ching pui po lo tho ve to in a chafun tur te chu an lo bol sak ve mola ching puin a u a han mu chuan ka ngai don hle mai che utona te po somla nangma chau chuan ngai tua ina don mani a han ti a chongzi ka chuan mai thina chemte min ngai tua du reng su kalo hole thuai don alom i utona po somte chu ka du lutuka ma se thi na wangin an nu fa in dar zo kholama tukin zin khan an chuak to a thushima ka thang rei don hleinem
harsat na ingamo inlo nei ani chuan ubonga hnena inlo han thlen zel mai do nia abula po ka soito kha a han ti chuan ai te pui chu akin asilai nen chuan pon chhuah chu arwal zui ngala pimangi le ching pui chuan kot chhuah thleng thla in anin vailiam zui ta ngala chopma zeta kal nu chuan chongji ka poinan khoram chu a pel thui to hle a amazona luite ya chuan cholin zotui thiang vot rai mai te chu maubung chuan a han dot khola chuta lungchunga chuan han thu thlan dai le te in a khuwa a har ve lek mai aril ruwa chuan zopui nu la mel tha moi zuali te po lo langin a mel kha chu a tha mole pasalte anei to angemo a han tiril ru newa kal chu a han rual zui le ngala mani chawa kal ani boka akal sot hle mai khothim don ruaya chuan luite thui thatna hmuna chuan ria buk sualin thingtuai le changel na te chu a han sat khom zunga karlava ria buk po chu pai zui thuain kalpa savai per thlak haute chu zan ria tan ti in a meinuna chuan a han hem sor tloka asava hem vilpa chuan abula thing sekung ding chu ngeng arin thian patona po angai om hle mai a dar zo chu an thleng to emang chumo mania han zin chuat chu adana deng dewani hi a han tiril ru newa asava hem te chu han her kwal le thuakin a in pei fel chuan zan ria chu puar tak chuan a eita a mutna po asiam zui ngal mai boka vo in lama kong a local chaw ve bok nen amutna siama chuan muzang thal arin a hriat lo kar chuan tui takin amuhil zui ngal bora khokar konga zanli ngotaria le nu chuan khoi khokut chul nge ti po hriat lowa chuan chuang chuak hlolin kongpa ngai chu a zo ta chara thui taka kal le nu chuan amazona kholo lang phe vuai chu thlirin tu khuwa tak ni angmo eng po ni sei va po phot te ang kongchin hriat nan reng po a han tiril ru sapa chu kholam pan chuan akal ta ngala lo sul hon hun om vela chuan chu khokot chhuah chu thlengin aril ru chuan mak ati hle mai ngai thalo ang reng tak chuan chu khuwa chulutin veng mor lama in nga chu atuma khochunga han lu chuan veng mor bera in lo tlabal ve to tak atang chuan mei khulo zam chiak chuak che chu muin chuta a o chu han thian kharin mi khualin thleng thayem a han ti zuya in chung lama tang chuan pitar ni nge ya hriat chuan lo chhonin khual chiange khual tha a lo ti vara chongji ka chuan khual tha ka ni e a han ti chuan pitar te chuan an kongkhar hlui ve to tak chu ron nam tolin chongji ka chu in chung lama lu tur chuan a han ti zuya in chung a han lu chuan pitar te chuan tlangwal bu han ei tuit pui tur che po kan nei don lawania hei bashalei sat le mazong kan la neya hei hi kan ring tlang mai aniang chu tin khumamu so ka fanu som pui ania damlo na wangin kar khat don lai chu tison na po thok pei lawin amuto ani a han ti chuan chongji ka chuan khumlam chu hoi phain som pui chuan phok sha hian alo mela chuta chongji ka chuan kapi eng ma angai lave hei bu fai po karon aknuala kongla ka sawa karon per thlak te nen hian kan ei tlang aniang chu ti pa chuan asawa per thlak hote chu chuata chuan a han phor zunga pitar te chuan khai o sarim nam ei lo na chin po a rei to alom le awa han tui don em o ti luam pa chuan a mul te chu a han pot zui ngal mola chongji kap vek chuan kapi ngati nge kongkha chu i khar tlat mai ni kho chung la are em mai boxi thil thalo thleng a omem ni a han ti chuan pitar te chuan sapui rang a om thu le chhun pachanga po kho chung lama aron chet ngam to thu a han soi chuan chongji ka chuan chung te chu in pasal tha te puinan that theilom ni a han ti le a pitar te chuan tlangwal tun tumami hi chu sapui danga ang tlat lo kan pi le pu te na
sai ral an no ti thin ang khani in kan pasal tha te po a hliam nual to mi pathum ngot a se hlum to nge ani in lar hun bik po anei chuang lo chhun pachanga po kho chunga ron lut ngam tlatani chu wang chuan mi pui kan ral khela pon chuak ngam po kanom meu to lo ani a han ti le a chongji ka chuan a thlenin pitar chu chhang to lem lowin chu sai ral chu bei ve chin chu aril ruka zanria ei khamalo ni chuan chongji ka chuan kapi zolbuk ka han chuang kai ve chinange hetia mani thlenin lama lo ria bo ringot zong a thalowange a han ti chuan pitar te chuan mai thina tlangwal a that lo na om love tikhan riak ve mai ro i thlamuan puiom ve alom kot chua maya khuan tlangwal ten vok an da thin le ngala tuna po aron lang le trep to ang he sapui hi athom ringot po ra phlak sia thin thia kan mut theilo na chin po arai ta khop mai a han ti chuan chongji ka po chuan thil om dan tur ang chu ngre thiam ngalin zolbuk lampana tumpo chu a thil zui ngal maya asilai te chu phor chuakin a han ti fai kwal vela a zen te chu maya chuan hem thuakin asilai mu te chu a han phora chuta pisang kungi chuan tlangwal bei chui tum tak em ni irin angani don hau lawania ti sual phei chuan nun na hial chan theina ania beilo la ka du hle mai a han ti chuan chongji ka chuan kapi min ngai tu du reng su ka zuk thli thlai ve chin shim don alom a han ti chuan chu sapui chan chin te chu zot zui luamin an ti zui naka chutia an rik zui mam lai chuan thom ron omin pisang kungi chuan chu vokan zukla dale to don ani chu kan tlangwal ten hetia vok an da thin chan hi chu kho chunga ron lu mai lo nan le jing tui choi thin te ati boi lo nana ti an ni a arila tram lo hi chuan mi a bei mai bik lowa ti hian cho an pereng mai ani hi kan ran rual te kan pek zo vek khuna phei chuan a buai thlak don khop mai a han ti a kot chua vok da ho an ron let le nu chuan chongji ka point asilai chu ban ngalin a chempui hriam thazet mai chu a han ak zui ngala chuta pisang kungi chuan tlangwal phim khurna saro a han ti zui le loma chongji ka pon alu chu lo bu khum ve zawin kal chu a han rual zui ngala kot chua azuk thlen chuan vok ruang da po thla eng hnuaya chuan mu vuain sapui lo chana tur mun rem lai deuh tur chu a han mel kwal zunga chuta lungpui lian ang reng tak chu muin a han lon chin vela du thu sama mun rem chu ni chia lo ma se mun dang rem chang awan awang chuan aril ru po siam fel thuain chu lungpui phena tanga chan tum chuan a hanin siam rem ngal zunga heti lai vel hian mun zau lam te pon ruam zau kon lalpa van pui lian chu in rem na siam pui ngei tumin sial tam tak le silai fung thung ngot mai an lo tho chua pui hi ani a ruam zau kon lalpa le au pa te ho pon chutia khokhat lal meu ron thok chuak ta chu lo hre thiamin in rem na du om tak an lo siam puya tin mun zau lal chu in tiam kamna an lo nei tir bokani chongji ka po lungpui phena chuan in ring taka om wang to in sapui lo chua hun chu lo nga kran to a rei po anga ma chuan athlang deuh ruama tang chuan chu sapui chu aron ha hum ta dum mai chongji ka po in siam rem thale sawin chu sapui chu a thoma tang ringot po chuan ate che hau lawang ti chu a chiang kher mai ma se chongji ka hi hetiang mai a zam chi ani ve tlat lo thla tu te atanga mi huai sen le sa le ral ma zam ngai lo ani tlat ani sapui po lo nai chho zelin kar lawa bon pikara tang chuan aron lang tanul mai chongji kan chu sapui thla eng hnuaya han mu chuan liana ti hle mai chu sapui la chuan ngam tak hian vok ruang an da chu aron pan ta chur mai chongji ka po in siam rem thale te in
chuta a cheng rang chu a han lek kanga ka sual chi ani don lo ti chu a chiang kher mai aril ru chuan amit bora son ka pila beizui a olang a han ti a amita ka ngei tum chuan chu sapui chu han tin wanga ma se he sapui hi ka remina omdu hau lo mai vokruang po chu ei mai du lavin a hel kwal sek maya chongji ka po ai ngai tua buai ang reng hle mai han sai dop se ma ni lu zuar ni na ani mai don si a chutia ril ru buai ang reng taka umlai chuan chu sai ruwa ral chu abok ta zau mai le bok chung chuan vokruang chu a ei zui tamol mola chu vele chongji ka cheng rang chu apuak eng ta zuai mai chu sai ral po chu zuang kang zokin athlang pikar vela chuan ha hum chung chuan ari thlata buana chongji ka poina silai chu sole ngal sokin phim khur tak chuan chu sai ral chu avele ta thema sakei liam thlak na pik azuk thlen chuan a han bi deka ma se ati sual teu kher mai chu sai ral thankin chu kol phe ang maya rang chuan aron dok chuak le ta zok mai chongji ka silai po puak eng le chuain atak sai ro aleng lop maya a om thip ser a han khoi chuan thi sen thar lam tak chu aron bozuai maya ma se top san atum lo a chempui lian thazet chu phor chuakin chu sai ral silai mu ni ngot dong to thin rim na wanga langur cher chu pan nai zui nga le in khochung lamte poin chutia an rin lo lutuka silai voi ni ngot apua ta ka chuan an phok sha hloma sapui in so sathom an hriat zui phei ka chuan an hlau thong hle mai zolbuk chung phei chu are hian are tloka tongzai han rel po an om meu lawani chutia an ngoi thuap lai chuan murpui wal upa berluaya chuan kan sapui chuan beitu anei aningat mai kan khomi chuan nilo photanga khoi kho pasal tha tak ni angmo tlom nga in a thei chu kan zuk kalangai do nei film khorna ero tu man hlo silai voi ni ngota puak to a kan sapui po hi a hliam nge yang ti a chiang to a kot chua po zuk po mai lavin chin kan ngai chang masaphot don nia a han ti chuan tlangwal hoi sen zoal mi som panga vel chu an man ruate la in an chuak zui ngala chongji kan hlauna tel mi lawa chu sai ral silai mu voi ni ngot dong to a han vele thau chu sapui lo ngur char po chu atol ta shet mai le chongji ka chuan zoi sop hian pasal tha he khuwa hi idi thlabar rei tok to e damila du ani ngai chuan he khuwa hi chhuat san ngal ro a han ti zoi sapa ma se he ram hnuai pasal tha hian tlom mai chu atum hmel lo khop mai zoi atol thretin thok le khata chongji ka chu aron zuan le ta zok mai le ma se he sapui hliam tuar hi ama ang chuan a cherang tok to lawani ange chongji ka chuan a thato pana in chu sai ral muya tak chuan a chem shol zet chuan alo sat ri rop maya chu sai ral po chu tlathum dupin a thlang lama chuan alum ri thlata buan maya chongji ka po hoi vai ngal ruain khatia a thato pana a sapui alo sa khan a hliam atang chuan thisen lo bole ngal puatin a hmain thisen alo hlo hnem to bok nen alu hai chuan a khomu ti fi alowin a bok zui ve ngal ropa murpui wal rual ten kot chuan zuk thlen chuan an film khurtlang ngang mai an pasal tha huai senten hliam an tuar vek to sia anin nga naom chun chu pasal tha kol ku nga hi ani to maya ani la hi pasal tha tuai tir mai ani sia he sapui wang hian an chana chaw man tak zetani pasal tha kol ku nga chuan hruai tu changin a hnunga tlangwal kalte ho chu a han vai dinga chuta avalupa berluaya chu kau hrangin
an pani chuan kot chhuah thlang dewa mun ruam zawl zau lai deuh chu an pan thla duna thui po an kal hma chuan pasal tha kolkunga chuan thla eng hnuaia chuan mi pakhat nish khohrelo amunga chu hmuin valupa berluaia chu a han ko hmu zui ve ngala chuta hanin bekbor sarin fim khur tak le thom dim tak chuan an mi hmu pa chu an zuk zon chuak dun ngala pisang ku nge nu fala chuan chanchin chu an lo ngai chang ru ve renga sapui ha hum thom le silai puak ri te kha nai taka an hresi a tuna la thomare mak to boxi an ngai ti thalo zual turin an khotlang wal rual kot chhuah pan thom kha an lo hreve zel boxi an mi khwal pa hi adaman ring meu to lawani chuta sompui chuan kanu hi o I lo kaltir khera kan mi khwal ani ti an hriat huna phei chuan thil hi a buayang ti a hlo om khop mai a han ti a pisang ku ngi po chuan ni e mole chemte dan ram khalo tum tur ania aboral ani phei chuan ka in thiam hau lawang a han ti zui ve a pasal tha kol ku ngale valupa berluayan an tlangwal lo omna an thlen chuan an mi zon chu ngatin an ha dun ve hle mai chuta tlangwal hote chuan ron bial ngal tuawin amar te chuan hande saka vulmoya chuan amar la ome kholam pan pui watangai don ani hi a han ti chuan pasal tha kol ku nga po chuan muan chi ani lo ti hre thiam ngalin hlang po siam buai to lo chuan tlangwal rual hote nen chuan an miliam zon tur chuan a han ti ngala murpui wal rual ten chongzi kan han zon chho chuan pisang ku ngi le afanu chuan bang ong atang chuan an lo bi a chongzi ka an khotlang wal ten an zon an han mu chuan a thinge yanga in an rilru a ha dun hle mai sompui la chuan anu chu hau ngal borin pisang ku ngi ero in a en ngai a en tloka ava han poi tak em lalina ka han kal nge yangai don ani abung ruwa keng hian a han ti zoi sapa tlangwal rual ten lalin an han thlen chho chuan an han boi som ngal zunga murpui lalpa khai luaya chuan bolpu kautir ngalin pasal tha kol ku nga chuan thil thlen dan a han soi zui ngal mol boka chutia an rik mam lai chuan bolpu po lo thleng zui ve ngalin chongzi ka chu a han endik zui ngal mola chuta tho halin lalpa ngai tu mani lave kan miliam hi amar po atha thisen a hlo nem maya ataksa a chaw tong khong ani hi a thisen chuak a top to boka reilo te a aron harve mayanga han ti chuan murpui lalpa khai luaya chuan ati ziana sa ani chu aron har sela chanchin po kan tha chiang wat tura nga yang alandana tang kan sa sang nen hian anin bei nge ni in alanga kan sapui thom la zanin chu are vele mak mai si silai voi ni ngot apuak bok nen liam atuar ve nge yani ange chu wang chuan kan fim khur zual po atha khopang a han ti chuan engema sui chuan an rizui mama leng hon ar po a khuang trep to ang ti hun vela chuan chongzi ka po ron harin a han khu khara amit churon meng diarin a han hoi kol vel chuan a mel hriat lo mu hlir mu in phok ra maya hoi kol le in chuta zoi ban char hian khonge ka a han ti sapa bolpu chuan achal hande sakvel pa chuan tlangwal ha damro itan hlo kan ni lave thamuang deuh khan omro a han ti a murpui lalpa khai luaya chuan lo tui ni ve ngalin ni e tlangwal ha dam deuh khan omro ke hi murpui lalpa khai luaya kania heng ho hi ka upa te an ni hi tin ibula nangma en kol tu chekha kan bolpu ani kha lim mel putak chuan a han ti a chongzi ka po anga yangam ta dewani ange amit chu ching zui le ngalin amu hil zui le ngal bora heti live hian pisang ku ngi po lalin tual thim china chuan lo thu ve in
alawin so maya a huai sen na zong a som khom po in lalin chung chu alut ngam thlot lawani ma se an tong thom vela tang chuan ami khwal pa chu ala thilawani ti hria in thiam lo ang reng tak chung chuan anin lam chu apan thlazui le ta ngala jing khuwa lo war chuan lalin sir khiang kunga sawa in chei thom chiar nak ri chuan chongji ka po ti harin a han thu chuaka chuta nizan lama thil thleng te chu han ngei tua zui mala asapui bei po thi nge yaring het bura chutia angai tua na ringot koma a thut ngoi vung lai chuan mur pui lalpa khai luaya jing tho chuan khat langwa le lo harta ni mo i lo har le chu alom om hle mai kan sapui la athoma re mak to mai le ngala alom om tak ani eng tiang chi in nge in bei reng le a han ti chuan chongji ka chuan sapui ne na in bei dan zong chu soin ruam zau kon khomi ani thu thleng chuan a han soya mor pui lalpa khai luaya chuan khamo karin hi asual karing lo re ngani khoi khopa sal tha huai sen takemo chu ini kaloring ru renga kan sa sang po athi ngei karing ani ti luam pa chuan anupui mai chemek chu kawin chemteinu tlangau pa kha zu kaulok mai te kan sapui hi athi karing het bur mai kan tlangwal ten zuk chian thuai te se han ti chuan lalnu po chu eng soi chet lo chuan lalin chunga tang chuan a chuak zui ni ve ngal mai boka lalnu lo let le nu chuan tlangau pa po chuan zolbuk tlangwal ro te chu thilom dan zuk shilin karlava an man ruate nen zolbuk wal ro te po chu an ran lang zui ngal sapa chuta mur pui lalpa khai luaya chuan tlangwal te chu film khurtura cha in kot chua lampan chuan anin zui thlata dia tlangwal rualte an liam fel nu chuan chongji ka chuan lalpa hei kadam chuan i to maya ka thlen in te point min ngei tu lutuk to ange remiti chuan ka thlen in lampan ka wadu ve a hantia murpui lalpa khai luaya chuan ani don tak mo thlen in te lo nei to ani mo a hanti lai chuan chongji ka chuan lalpa thu soi chu lo pot chat le in lalpa nimin tlai mai khan i khuwa hi ka lo thlenga chanchin po kalaron thlen man lo ani mi hrethiam mai aniang chu a hanti chuan lalpa khai luaya chuan hrethiam tuke hei chemte nuin ara om sakchia han ei photla ti chuan i thlen in lam chu i pandon nia a hanti a morpui wal rualte point kot chua che thleng to in pasal tha kol kunga chuan ma hruain thisen la chu lo bosen zai zui mai le ngala walupa ber luaya chuan karin aya nasa in nizan lam khan kan khwal wale kan sa sang hi anin bayani ngat mai a hanti a pasal tha kol kunga po chuan walupa thu soi chu lo tui ni ve in ni e kan khwal wal kha minamai ani hau lawang adar phar hlai hlap tele aru rel in fu lutuk dana tangte khan achak thoka tangti chu a hriat hle ani a hanti a reivak lo an sa sang nu an chui le nu chuan kot chu atanga mun ruam thla lui korzim laya chuan sairal chu aloin zep tut maya tlangwal then khat te phei chuan ala nunge moti in an hnung tol dual le ngala ma se pasal tha kol kunga chuan amit le lam chevek to le a mui bal lek a han mu chuan naute u lau su kan sa sang hi a thi to eti pa chuan chu sapui chu apan zui ngala an pasal tha kol kunga chu zui ve ngalin sapui ruang chu lui kora tang chuan an pot chuaka lian an titlang hle mai then khat lom lutuk phei chuan lo kuk ang roya then khat an lo in pet nang ti a an lom tlang hle ani thil lom lo lutuk po ani san lawe he sapui hian murpui khuwa hi atiral khel reita em bokatin ani pasal tha kol kunga chuan ro rel ngal zungin hlang te chu an han buat sai zunga tin an sa sang that tu an khwal wal chanchin chu an soi bang hlei theilo ani hlang te an pei fel nu chuan
hun rei tak an khua lo ti ral ri to tu chu sa sang ruang chu ho ho chung chuan an zon ta luya an hlim tlang hle mai kho chung an lu chuan khomi pui te chuan hun rei tak an kho lo ti ral khel to tu sapui ruang chu diriam tak hian tuiten lo the a then khat lom lutuk phei chu an lunga lo chelek lek boka hemi tuk ang ema murpui kholom na hi tar haute poin ala om ngai lawe anti hial reng ani pisang kung ite nup fa po an hlim dun ve hle mai chongzi ka ala thilawani ti an hre boka mipui nung lama chuan an local khive suka lalin chung lama ve thung chuan chongzi ka chuan lalnuin ara om sak chu zufang nen chuan alo ei ve mek boka eng emosoya an lo ti veiluam lai chuan tlangwal rualin lal in an ron pan thom an han hriat chuan murpui lalpa khai luaya chuan kan sa sang chu athi aningat mai chonga nang poila ho theilawang ti pa chuan a upa te honen chuan leika puilam chu an pan zui ngala reivak lo hnuah chuan murpui lalpa khai luaya chuan mipuilam hoi chuan akut chu han phar kanga mipuilam te po re ngal duakin ti hian thu a han soi zui ngala vo in hian nang ni ang thawin ka hlim tak zetani hun rei tak kan khua lo tiral khel to tu kan sapui chim om chu kan khual walin atlom ta a he kan khual wal rom zau kon pasal tha hi keimur puilal pa hian choi moi ka du ani a han ti chuan mi puilam te chuan kut an lo beng dura then khatin chang an lo tum boka chuta mur puilal pa khai luaya chuan akut chuan mi pui te chu han zap dai la in a thu soi lai chu a han chun zom le ngala kan sapui hi ro pui takin ka ai bokang a han ti le zet chu thom chu a ro pui rem hle mai mur pui khuain ro pui taka sapui an aya tanga ni ni ngot aliam le hnu chuan chongzi ka po si tlang lam pan tum chuan ain ak chuak ve to a som pui chuan khodai thleng thla in anin thlir liam zui vonga chongzi ka aliam fel meu chuan som pui chu ruak khuai hian ain hrengnge a aru ka chongzi ka lo ngei nat man zia chu hre chuakin a khua a har tak zetani chongzi ka po ril ruwa thil dang a om thei meu lo sompui chu amit thladin a mudeu reng maya angai vong ani murpui khua let ve a adu zia thu chu hril ngei tumin thutluk na po asiam fel der to ani ni po sukchen or ani to ang ti vela chuan chongzi ka po luite tui that na hmuna chuan in ngatin ria buk tur te chu a han sual ngal zunga zan khat han rian mai na tur chu ol sam te pai thuain asilai nen zan ria tur zong chuan luimong lam chu apan thla a thui po akal ma chuan athlang koi lang theilo china ramar thlazap ri chu hria in apan thla zui ngala ramar fuk na om azuk thlen chuan asilai chu endik masale te in a han hoi kwal vela khuwa athim deuh to awang le kor ruam ani awang chuan a khomu achiang to lo hle mai chuta amit chu han ching wangin a han meng le a ma ai chuan a thil mu chu achiang deuh ta a han khoi hoi kwal le thuak chuan a chung zona ram ar pa lo fu chu mu in a kiai saka chuta at silai cheng chu kawin uluk takatin chuan a han sai dop maya a hlom thla chiang kher mai a chung zon mayami ka pani boka zon buai po ngai lawin a mu phak maya atla a char fil hnu chuan ria buk lampan chuan a chho zui ta ngala a ria buk sual na hmuna thlen chho chuan ramar chu pu ngal zungin zan ria tan chuan a han siam ngala aril tram deuh to boka aram ar chhumrim te chuan apum te chu atiri roya mei te chu han chombel le sokin aram ar chhum amin chuan zan ria chu a ei ta ngala a ei kham meu chuan apuar boka niang a mei pui che kianga thingkung ngeng chuan a han thu on dara chuta suang tu ana khovela chengin si tlang an om lai te chu a han ngei tu a
apa boral lai te tin apa shonina ti du da thin zia te po a han ngei tua thlen chuan a thin rim chu aron thar le hle mai anu te chu han ngei tua boka a thi chu ala ring thei mol lo ani chutia suang tu na khovela chen vong lai chuan kong akal ha ve bok nen amut chuak chuan arom zem ta chia ya mut na te chu siam ngalin tui tak chuan amuz hil zui ngal bora zing khuwa alo war chuan chongji ka po han buat sei le ngal zungin chathing te chu a han bar le soka ramar sa rep then te chu ak tha in kal a han siam zui le ngala choma zeta kal le nu chuan khothlir tlang an ti thin chu chuang chuakin si tlang kholui po alang chiang ta hle mai chongji ka chuan an kholui chu thlir wangin alung aleng thar hle mai an no pan lai te chu ngei tuain alung chelek lek maya tuna zong khoram mai ani to si alung leng lutuk chuan hlathu a han cham chuaka atlang amual ma dang si lo khonge kalen rual lung du te kha khoya truan ta che umo ngain kalaron zong zel che uasin kan le na wang khuwa hian chul ram a changzo ta mo a han ti vonga rei moi to ka chol le nu chuan si tlang lampan chuan kal asiam zui le ta ngala si tlang khokhot chua a thlen chuan alo nim to hle mai ano pan laya anin fiam kul na thin mong kung po azar zong thli in alo chembal vek to a an kholung do po alo on to hle mai anim to e mawang chuan chongji ka chuan a chempui chu phorin a han vei eng thuaka adu ang to ka sam nu chuan khochung lam chu alut zui ngala khochung a han lu chuan pikbon hlir alo ni to awangin mihring ru ro te la chu alet rem rum boka anin zona thlen phei chuan chongji ka chuan anin hlui din na hmun te chu a han sam fai le a an lam khuang kung te la chu ara lai lo ni in a min te chu atla pher na sa em maya alung leng tak zetani a han thut chol le wang nu chuan thlan mual lam chu apan le a thlan mual awa thlen chuan pik te chut sam eng phei zelin apa thlan po chu a hremai thei to lo a han sam eng war ta ka chuan amual om dana tangin apa thlan om na chu a hre thei ta pan hnai ngal vatin apa lungan phun ngei po mu tur lo la omin ma se alo tlu to a chongji ka chuan han tung thale te in apa thlan chunga chuan a han thu wanga ni po a niam to hle mai chuta zoi sap chuan a han phun chuaka kapa fam khuwa min loi san hmalu tuk hi chu apoi tak ani I chunga hem thlak tu te hi ka chu ka zuwa hau lawang I phuba hi kei I fapa chongji ka hian kalamolang a han ti zoi sapa chutia angai tua na ringot koma angoi vung lai chuan khoram chimbuk chu lo ram lawin chongji ka po asuang tu na rama tang chuan a har chuak ve ngala khuwa atlai to e mawang chuan apa thlan kianga chuan meite chu chemin aram a rep chu a han hem ngal soka chopo chhum boi lawin ram ar sa chu zanri atan aring tangala tin ria buk san pa po siam boi lawin apa thlan chunga chuan ariak ve mai ani jing khuwa alo war chuan chongji ka chuan nizan lama ram ar sa I bang chu ei molin an khoron run tu te kholam phuar pui khuwa chu a han pana phubalak dan chu ngai tua atum rana ain pei fel nu chuan apa thlana chuan thingthi in kapa mangtha o pial rala thlamuang takin iom theinan I phuba kei I fapa chongji ka hian karon lange nge yang ti ka tiama che a han ti chuan phuar pui kholam pan chuan kal chu asiam zui ta ngala phuar pui khuwa le si tlang khuwa hi tun hma poa nikhat kalangai ania tlangwal thachak deute ero nitlak ma dein phuar pui khochung hi an lut man thin ani ama ero chu tuna chuan kongmu mal a om to lawa
บนปิกสุดเอ็นง่ายเวกอันนี้ตัววางจวนจงจีกะโปอักลสดโมคบไหมจงนูเฮรเจ็ดอักลนูโปอะกงมูมัลอโปเทตาเฮาเหล่าไม่จูมักอติริลรุเลอันนี้ผัวปุยเลสีตางอินรินาลุยโปอเปลนะอะไรเลโตคานอาเชซีอะไงดานประคัดอันไหนตาผัวปุยขัวเฮียนขดทาร์อันกายโตอันนี้งัดไม่อาหันตีอะอาริลรัวบวยตะคบไม่ขรมาหันลุงดโปจูอมเซียอมินอาเชซีเลวอาหันินไงตัววังนูจวนอามาลำจูอาปันเซลพอตากงเบลเดวเล็กอาหมูจวนโจตบจูอาตุมันนี่ถุยตกตะกัลเลนูจวนกลางประคัดขดเลียร์นักมุนเริ่มจ้างตักจุจวงชัวกินผัวปุยขลำจูอาหันคลีร์วังอะอารินอังเงยจวนผัวปุยขัวจูเราสันอาลาวนิโตติจูเจียงตักินอวมุทยาเริ่มรวดดานตูร์โปเชียเทียมฮาร์อติตาคบไม่เบยดอนเมลตะกะลุงจุงอาหันชุดดาวนูจวนชิมหอยโจงัดลางปังปะคตาขลาวลังเปียร์จุมูอินปันตบไม่จูอาหันเรลรูกะไอตูร์ละในอังเตจูเอยินมันโมตักจวนกัลจูอารวลจุยตักงาละทุยตักอักเลนูจวนกงนิเงยลังจูอาชวงจวกลลไม่อาหันชุดโจเลเตเทียมาอุทยาตุยปายจูหันดอดขละจังเอลนาอินจะเลี้ยวลายจวนอัดหลังไม่กรัวมาจวนสักขีอรอนหูกะจงจีกับปอยนัสิลายตุนชัดจูงาลวัดินอาเห็นเอ็นดิกงาลสกะสักขีเหลาหูกนลำจูฟิล์มขุรตักจวนอปันทะจุยงาละถุยโปอักลมาจวนสักขีตัวเตไม่เฮียนตัวตระตลานจูจุกมุทัวยินอาบุลจังเอลหงจูอินเพนนานจวนอาหันมังจุยงาละฟิล์มขุรตักจวนอสิลายโดดจูจังเอลการะจังจวนรลชวกงาลวัดินสักขีจูอาหันสายตาดบไม่อากาศนานนายบกะอยากพอยเฮาลวินสักขีปอจูอเล็ดงาลตบมายะอาเกจูเล็งไออายะจงจีกจวนอาเกจัทต้นจูชัดินกงลำปันจวนอปบลาดชาวะอารุกจวนอาลิมเวเลไม่ไรวักเหลาอาจลเลนูจวนสักขีจูอากินอาคมมูนลำจูอปันจุยเลตาวกโวกะกงสะจบง่ายอันนี้ตลกบกะอากาลสดตักเฮร์ไม่อากาลทุยเตลากงโจลายปอจูอเบลเตลากงกำเวลาจวนทิ้งผูนันิอมตักเตปอจูอมุตาทิมลิมบักเชเลนหุนลายเวลจวนจูอาคมมูกดชัวจวนอาชวงชวกตะลลไม่อาหันชุดลันได้เลวังะเคลนินจมตุมจวนขดชวงจูอาหันลุตักงาละขดชูงาลุจวนอินเลวมาสับเบระอินงาตุมจวนโถมอาหันง่ายจังอะมาเสโถมเร่งอมเลวอาเลวเรเทียบมายะอินรัวกันนี้ที่เสถียมงาลินอากาลสันจุยเลตักงาละคมโมระจังอัดเสียระอินทุมนาเวลโอมาเทนจวนอินชุงละมาจังอัปุตาร์คูเดวคักรีจุเสียอินอาหันดิ้งเดตาไม่เลวเองชวกเต็งโปมุทัวยินจูอินจูอาหันปันจุยตักงาละกดกายเทนจวนอาโอจุเทียนคารินมีขวลินเทงเทงเอมจูอาหันตีอะอินชุงละมาจังจวนปุตาร์ปักขัดเทียนขวลช้างขวลเชียตีนอาโลชอนจุยวัตาจงจีกจวนขวลช้ากันนี้อาหันตีตากาจวนปุตาร์ปอจวนกงกาจุรนหงอินชุงละมาจวนอันอินจุยลุตักงาละจงจีกจวนชุดมุนเร็มป่าจวนกะปูเฮยกรอนลอยลุนักขัวหิตูขัวเงนิเร่งเลอาหันตีอะปุตาร์เตจวนนิโดนตักโมจำวงขัวสายเหลาลลดาววุงขัวอันนี้ตีป่าจวนจงจีกจูเองติตูระอุนขัวรอนปันเงติเตจูอันจอดจุยล้วนบกะจงจีกจวนนี้กะปูสีกลางขัวโซนกันนมทีนะอารัมมาคานกะปาฐานเตกรุนโปรเอกติยาจูมีป่าจวนผัวปุยขัวรอนโปรเลกตุมาขดทาร์อันเลวกายตัวนี้เมละ
in khua hi khochin hriat nan karon loi lut taroi yani a han ti cha putar chuan ani tak mo si tlang chanchin te kha kan lo hria a apoi tak takani phuar pui khua chuan khothar chuan kai to alom kan pia tlang mual let liama son khothar an sata tin chome thing te chu a han herlum pa boka chuta lo tong le in tlangwal ei tur tui hnai han chop sak tur chepo kan nei don lo ania I mu ang hi kani to maya na thok thei ta lo chu lalpa du sak na changin ngei lowin tun thlengin kala om ve trok chu ni a han ti a chongji ka chuan kapu engma angai lawe hei bu fai po ka akalom tin in khua karon pan na konga ka van nei a siamin sakhi tuai karon ka phlau maya ka han pu ngal sok sok nge ti pa chuan a han che zui ngala putar chuan sakhi mo lungawa han ti leng tak em tlangwal min hret hiam la keiman kalau pu ange ti pa chuan chongji ka ipte pui chu a chu ngal thura chongji ka po chuan lo hret hiamin a chu boi zui lem lawa putar chuan sakhi pu mol pa chuan a chek ka hop lo na chin po a reita ka valung I wa han ti leng em tlangwal ka that lai ni se sa te jong ka in to del no don nen a han ti zui mola ni e pubula hi a that lai chuan zamuang khopasal tha ni thinin khuale tuite tan po a thlamuan pui om tak ani thina chu chuan lalpa po hian thei ngil sak bik lawin na a tho thei lo nu po hian a bu zem a rin tir ve mai ani pubula chuan sakhi a po zu chuan a chek te chu siam hal tur chuan a han ruam han zunga fiam thu chuan tlangwal a chek hi chu I siam hal teng o zanria kalo ei to na chungin kan ei dun le aniang le mai aniang chu sakhi chek nen hian nui hak pa chuan a han ti a chongji ka po a hlim ve hle mai chutia a sakhi ka ve te lul mai lom takte ya lo lom chu a thlenin pa chu a khongai letling hial zokani an sakhi chek chum a min nu chuan zanria chu puar ewa ein mei nung puak chuan an han thudun ara chutia ngoi renga an thudun lai chuan pubula chuan tlangwal engtia khosak zui zel ngei ril ruk dewa alanda na tangla chuan kan khoron kaltum po ini silo a han ti chuan chongji ka chuan engpo ni se ka thang rei ta si a kanu te po an ngai tu om to alom thatharin kalaron chuak le zokang phuar pui kholam pan tur chuan naktuk lam chuan let le ngal mai karil ru kani a han ti chuan pubula chuan khai o I ha don nen naktuk te chu han chol ha dam ve phot molem lam mole a han ti chuan chongji ka chuan e khai kapu tlangwal tan hat na tham alani hleinem karon kal le ve le I na hian karin ngat le don ania a han ti a atuk khua lo war chuan chongji ka chuan sakhi sarep chutlem akin an kholam pantum chuan a hanin buat sei ngal mola pubula chuan tlangwal kha sarep te khai wa han latlem em ve mole ke ya tan te chuan tul khat lek po kha rei tak ei ania sin a han ti chuan chongji ka chuan kapu hei ka du tok ka kalom kongla ka te po ka tong fu le mai thaya sin ti khan lo ei vero karon lang le thuayang ti pa chuan kal chu arol zui ngala pubula po chuan alai alan thei chung chu ami khwal pa chu hlirin zoi sap chuan pathatak chu ini hi mole a han ti sapa chongji kan kot chua a thlen chuan putar pakhat thing tuai sat lo chol hi a han hmua chiang taka chu putar a han hmu chuan apa ang ati hle mai chu putar la chuan mit khap lek lo chuan chongji ka chu alo thlir ve dau boka chuta chu putar chuan a o chu han thian kharin tlangwal ka hmu hnui wa han ang em o tunge ipa a han ti a chongji ka chuan phok sha a chu putar en pa chuan kapu si tlang pasal tha sang khuma fa pa kani e a han ti chuan chu putar chu ading ta hluai mai le
ami ta tang chuan mit tui lo luang chuak zoin ka u hei ifapa in kan wang khuwa ron loi sin i phuba po alaron lamolang a han ti zoi sapa chongzi ka chuan chu putar hna chuan kapu thilom zia hi ka wa han thathiam lo ve ilung ka ti che hial le ngala kapa chui hrenga yam ni a han ti a chu putar chuan tlangwal ipa chu ka u naw pa alom piang mun ni lo maila thisen in zom kan ni a ipa pa le kapa pa hi u naw an ni a ipa boral po khan karon kala ila no pang maya min threlawani kha shil tur che kanga hle mai ka ti voin chu khonga in chang mai ta che a han ti a chongzi ka po aril ruwa buai khop mai chu putar la chuan tlangwal ka soidu hi apoimo tak zetani aron ti sek mai le ngala chongzi ka po chuan chamle mai chu tha a hria in apa u naw pa thuam loya thim tuai sa chu put sakin kholam pan chuan an le zui le ta ngala kho chung an han thlen le chuan a thlen in pa chuan lo muin khai tlangwal nge thilom zia ni ngai patling ho tum to lo let le ta chu apoimo hle aniang mo alo ti bora chongzi ka po chuan nia apoimo mel khop mai engpo ni se kapu min hriat thiam ka ngai ani hei zamuang khuai hian kapa u naw pa alo om ve reng maya thil poimo sang soi tur om si a anin lama kain nga chau mai angai don ani a han ti chuan pubula po chuan lo hrathiamin khai tlangwalin thlasung reng su han chau teu alo ti zui ve bora chongzi ka te pa fa po chuan an kalsan zui ve ta ngala chongzi ka tenin an han thlen chau chuan puthuam loya chuan kukinu zanri atan kan ar pui tui lai khai tal donia hei usang khu ma fa pa lo kal tlat mai a han ti chuan pirawi po chuan a thil ti lai kalsan meu chuan chongzi ka chu a han thlek deuh ha a chongzi ka khamo ini a ipa borala kan local la khan no pang mai ilani si ti pa chuan chongzi ka chu han chi bai lopa chongzi ka po atlang nel ngal hle mai chutia apa u naw pa te chung kwa a han tong fu chu aruk tak chuan al hlim ve hle ani puthuam luya chuan chongzi ka chu a khosak zui dan te chu han zot luamin chongzi ka po chuan a chanchin zong le chung ko thar a char thu le tuna chuan ruam zau kon khuwa khosak thu thleng chuan a han soya puthuam luya po chuan chongzi ka chu a khongai ve hle mai a o chu thian kharin taite ilowa han tur na sa em runin to kani ti kan hriat khan inu nen karon zong chewa mu tur la inom to bok si lo ipa thlan katlo pa boka beidong takin kalet le ta ani idam po karing to hau lowasin inu po chu ka ngai tu hle mai ladam takang mo ti pa chuan a han thodeu hala an han ngoi dun wang nu chuan chongzi ka chuan kapate kabula isoidu chu min hril to ta che a han ti zoi sapa chu vele puthuam loya chuan anupui chu han mel ralin pirawi po chuan thilom dan chu man thiam ngalin tui nen a in phur chuak zui ve ngala chuta puthuam loya chuan a o chu han thian khara tlangwal ibulaka soidu chu ipa kha doi manga tha alo ni reng mai ka hriat hlim phei chuan ka thin rim hle a phubalak na tur hun rem chang hi aru kian kalo zong ve renga ma se kei putar tan chuan ti ngeina om to si lo beidon to lama nang i lo lang lol maya khuanu ruat te po ani ma na ipa thattu te chung kwala chu an hausa em mai le ngala mi za pon kai khop mai khothar an kai nu po hian phuar pui ming kha an la chom zela an khuwa po lian khop mai a han ti chuan chongzi ka chuan thin rim o saidar dar chung chuan kapate phuba chu kalala don khop mai an hlim thei lai hian lo hlim te se an nui rei to hau lawang a han ti ram maka zamuanga ni khat a cham le nu chuan chongzi ka pon
ผู้บาลาเลดเลไงตุ้มจวนรวมซากอนคลัมจูอปันตะวกะขการกงอาจันทุมงดอารียเลนูจวนมูรปุยขัวจุลูดเลโตอินอัทเลนอินงายะบกคานไองัดเลอะปิสางกูงิตนูฟ้าปนันเลวลอมเทียมเลไม่จงจีกันสมปุยเมละหันมูจวนดำวงเฮียนไอน์เสงเงอะมาเซอดุเซียสิลตูร์จวนหวยเซนนานีมลสีเลวจุดินสมปุยปอบางบีเข้าเลวจงจีกัจูเมลรุเลเจ้าทีนินเรียอาจามโดนเลวตีอาเจียงสีอับมังไงมาสักเบอร์ฮีอินมุโตง่ายเลวตัวเลียมตีร์จูฮาร์ซาอติงอยยันี่ปิสางกูมิเฮียนจงจีกเลียมนี้จังอาฟันูอมดานข้ามักอเลวตีรุเลโตข้านี่อะอาฟันูเฮียนอันมีขวดกลางวาลข้าอับมังไงยันี่ตีอรุเฮียนอเลวชารุการโตอันนี้จูวางจวนหุ่นเริ่มสร้างเสียมสักชาเชียอินเทนอมเดินละมาจวนอชัวสันตะเดียปิสางกูงิชัวนูจวนจงจีกะเลสมปุยจูงอยแรงจวนอันทุดุนตลกะอันเดมอมสันบีกละเวอัชันจูจงจีกะปอเฮียนไม่เชียฮีอละชายชินไอละวะสมปุยละเลยโรลชัวคลิมลมโปละในมีอเลวอันนี้เวลเซลบกเนนบุลจันตูนิจูอันตานอาหารสเวโดนันนี่ไรตักชุงอันชุดงอยวังนูจวนจงจีกะจวนอคูร์ดาร์จงเฮียนสมปุยกระดูเจอันนี้กัทินลุงอาเฮียนมุนทุกตักอิจังอันนี้อาหันติตอลมายะสมปุยปอจวนงอยหุ่นโตละวันนี้ตีเสถียมเวอินจงจีกะจูอคูร์ดาร์จงจวนอุจงไกปนกระดูตักเจ็ดเจอันนี้อาหันติอะอาจักลุตุกจูอาเซนจานนะจงจีกะปอจวนอะมังไอเซนจานอาหันหมูจวนอาหวยเซนนะจงส่งจูสมโคมินอะมังไอสมปุยจูอะกัวตะวงอะสมปุยปอจวนเลวกัวเลดเวอินอุจงนักตุกจีงอะมวยกัลเลโดนะเอ็งติกะเงกันินมัวเลอังเลกว่าหันง่ายโดนตักเจนอาหันติธามเจียกะจงจีกะปอจวนจุดติตะกะอะมังไออินอัตลาเลลจูกัลสันโปฮาร์ซาอติเลไม่จุดาสมปุยจุกัวเงดเลสวินสมปุยกรอนกัลเลทัวยังกติยามาเจกตานรินอมตักินเลวอมละเกยโปอิตานก็อมเริงังตีป่าจวนสมปุยจุอาหันกัวเงดจวลสวะสมปุยจวนอุจงกตานรินอมเริงังตีหิมินเตียมโรอาหันตีจวนจงจีกะจวนกติยามาเจอิตานกรินอมตะตังอติจวนลิมเอ็มจวนจงจีกะจวนอาหันกัวเลทัวกะอันลิมดุนเลไม่จุติยาลิมตะการชุดดุนลายจวนปิสางกุงิเลงโปเลวลุดลลินจงจีกะปนจอลบุกลำอปันจุยเวตักงาละจีงาจวนมาตะกะทวินอมุดนาเตจูอาหันเตลสกะอัตเลนินลำจูอปันจุยเลตักงาละอัตเลนินอาจุกเลนจวนสมปุยตนูฟ้าจูเลวเท่าโตอินอาจฟูนตูเตจูอันเลวชุมมินสักเดียมตัวอันนินไปเฟลนูจวนจงจีกะปนไอเตปุยจูอากินกดชัวลำปันจวนกัลเสียมจุยตักงาละสมปุยจวนกดชัวเทงทลาอินอันนินเทรนโดนจวนฮาร์ซาอันติโดนเลไม่ก็ยาเลียมโดนจวนจงจีกะจวนอะมังไอสมปุยจูคลีร์เลดวงอินสมปุยเบียงอะมิดตุยเลวลวงเงี้ยไม่จูอะมัวอะคงไอเลไม่จุดาอากุดจูหันไว้เลเจ้าวินสมเตกะโลกัลเลทัวยังตีปะจวนก็ยาจวนอาเลียมจุยตังหาละจงจีกะเลียมนูจวนสมปุยจวนอามิดตุยเตจูสุไฟซุงอินอุจงกะว่าหันง่ายโดนตักเจมเลวจินเลทัวยังเจอาหันติจอยสับะติจวนอินลำจูพูร์เลวเจ็ดจวนปันตะนักะการกงอาจันนี่เลงดอารียเลนูจวนจงจีกะปนไอดุดลางอันติทินจูจวงชวกลลินอันขัวเตจูหันคลีร์วังอาลับมาบกะอาไวเบลเตจูลักายินอาหันปักขุตละ
aril ruwa anu le afarnu te po lo langin angai ruin an mel mu po achak to khop mai chuta zoi saphian kanu te chuan lo damang chumo ti pa chuan achak pang kunga zong rual ronin khek tuar chu a han thlir zuya asila chu chu thuain a han ve ta dan dana apalianin arual hau darte chu thlirin a han tin koi kwal vela aka tumberla chu ading du silo reitok takanin ve nu chuan awan nei siamin pangkung kak puya chuan athuta luang mai chu vele songji ka silai po chu puak ngal thuain zong chu atathanol nol mai an thlang rohunga chuan ron ta thlain athi chiang hle mai chongji ka chuan zuk charwatin konga nu chua nu chuan a han bel chianga lian ati hle mai reivak lawa chol le nu chuan a zong ka chu dara puin kholam chu apan le ta thawa lo sul hon un om vela chuan kot chua chu thlengin kot chua lo thu te chuan chonga khai lo honi mo iwat luang em tin an lo be sap hloma chongji ka pon rul to ka lo chang zelin a zong ka te chu an han en nak hlom boka lian an ti tlang ve hle mai rei moi to a chol le nu chuan khochung lampan chuan anin zui tlang ta dia a chongji kan anin chung a han lu chuan anu le afar nu chuan an lo lom thiam hle mai chuta chongji ka chuan anaw hne na chuan chemte iu zatona ten lo ho to em a han ti chuan anaw chin pui chuan lo ho to e aron lang fawalom iu po chu awan thang rei em ve mole aron ti sek mai le ngal a han ti chuan chongji ka chuan ani chemte iu to na chu vakau lok mai ta che kha lu ka puya khan zong ka da a ron puat te se a han ti chuan pimangi chuan chongte zong i ron ka pani mo ti pa chuan lu ka puya da chua chu han rual ngala awahan lian em ve ti luam pa chuan chingi i u sayang chuan zatona chu vakau vatte a han ti a ching pui po aliam zui ve ngala zatona alo thlen chuan ron ri ngal borin lompa iwahan thang rei em ve mole mu tha iwa mu te hi ani mai lo mo nui hak pa chuan a han ti a an vai chuan an nui ta dara zong po chu pu ngal sokin anin pei fel chuan pimangi chuan khonge atlai main lalsa ka handa lokange ti pa chuan lalsa turan da shan chu na thial chuan a han phun thamol mola a phun zo chuan lalin pan po chu arwal zui ngala lalin a han thlen chau chuan sa chu da in ruam zau kon lalpa van pui lena chuan chonganu zong sai ti am ni kha chongala azin nin kalo hresia a han ti chuan pimangi chuan voin khana ron hoa aron ho pa in aron kap hlawani kha engma tham ani lo kha a han ti chuan van pui lena chuan kapasal tha hi chu ka chuang ngot mai azara zong sa te kan ei le don ani hi mo ti pa chuan pimangi hne na chuan lom thu te soi luamin pimangi po chuan in lam chu apan zui ve ta ngala pimangin in azuk thlen le chuan chongji ka le zatona po zolbuk lam pantum chuan an lo in tin tua mek to a ma se pon an chua ma chuan valu paro bonga churon lang lolin an han thutlang le ria valu paro bonga chuan chonga iwa han thang rei em ve mole hei mi ka tangin iron hoti ka ria karon lang ve lolani hi iwat luang mo a han ti chuan chongji ka po chuan azin na lama thil ton then khat te chu a han soi vei luama an ti zui naka chuta valu paro bonga chuan kan thu danga lai chuan karon kal chan dik tak chu kan chul let liam ngo puya khuan sajuk niak thar lam tak mai ka hmu a
อันเนียกระจังจวนอเตเชเฮาระวังอันนูลาจัวทารไม่เละงาลอิจาวเวียวังตีจูเชมาอิละหนังสิไลเนียตีอินจานเรียกินอิจุกใบชินเตียงตีอินกรอนซ้อมตบไม่เจ้านี่อาหันตีจวนจงจีกจวนอันนี้ตักโมหันกาปอจากอมจุเลอามายรถจูเลวลำฮีเองกันจินนี่ตีป่าจวนอนุจัวหันเมลระละปีมังจวนจงเตเลวลำเตจงไงตัวอมมันโตเลยเนมบูเบอร์กันเซงเจ้าตัวอีปยันีพอดเตจวนจุกเรียกมลเตอุสจุกใส่เตปอจากอมลอมตีป่าจวนอตุกมาตะกชวกตัวจวนอันนี้เตรียมรัวลตักงาละอตุกขัวเลววาร์จวนมาตะกทวินกดชัวอินงะโคมาตีอินอันนี้เทนเดอร์จุยตักงาลสังจงจีกับปอยอินอาจุกเพลนจวนอาศิลายเตจูติฟ้ายินเจนเตจูอาหันเฮมจังมลละอาศิลายเตจวนสวมเชียกเตจูจุลินอาหันสุดเลวระตุกชวนอันไปจวนบาร์จุยงาลมลินคำจวนคำเตจูอาหันชัวปวดลายบีกนี่ลาวตักจวนจันเรียกบุฟายเนนกดชัวลำจูปันจุยเวตังฮัลเท่าวะกดชัวจุกเข็นจวนจะต้นจูเลวอมโตอินเลวขิซุงเละงาละเฟียมถูจวนอลัดลายเลวเนียนุยชอปะจวนอาหันตีจงจีกจวนอีเข็นนะอลาไรเลวตบค่ะอีมงเพโปกรอนมุมันเริงอลอมทุชิมาเองเตจิอากันอินารอนลูดเลวะอีตลังนุลนี่อีกัลเลียมตูร์โปกับมูเรงเจลอมอาหันตีจวนจะโตนะจวนกดชัวลอมอินงาคอมตูร์กันตีอินานิลวินนุยชอปะจวนอาหันตีเลจงจีกังเอลุตุกจวนสดายทาร์ลามตักจูจะโตนะนาคาจวนอาหันวมใบชอตาจะโตนะละจวนไม่เจจวนตีปะจวนสดายจวนเลววมเลดเวอินจุดที่อันอินฟิมบอร์ลายจวนวาลูปาเราบงอโปเลวแข็งจบจิลเวงาลินลิมตักจวนวาลูปาเราบงอเตจุลจูอันปันตลางตังฮาละวาลูปาเราบงอเตจุลอันเข็นจวนจงจีกจวนเฮ้ยอุบงจงเมหันไวตูร์โปอีลังฮีอาหันตีเราบงอจวนเนียโมเลกับมันงังทินละวะนี่ตีตูร์เนวฮีอมเวเรงะกันูละอัตรเวโตสีอาหันตีจะโตนะจวนอุบงนุปุยในวัดง่ายตัวนี้นุยชอบปะจวนอาหันตีอันหันนุยเล็ดดาระคลามาอันหันชุดจลวังนูจวนงปุยลำปันจวนอันชวกจุยเล็ดตักงาละกงกัลปะจวนจะโตนะจวนจุลรำฮิจวนกลุงอติเลงทินเลไม่จุลรำหันฟันฮิจวนวาลฮิลุงเลงินกะกิวเลวงทีนะหันตีจวนจงจีกจวนจะตอนลุงเลนปอยเชเวมอนเลอลาวตีจวนอันหันนุยตลางเลดาระทุยตอกตะกันกัลเลนูจวนงปุยชุงโปลุจันโตอินวาลูปาเราบงจวนจุกจัลเนียกมูนโปขีไลไม่ขีอันนี้ตัวอาหันตีจวนอามายามันหมดจวนเราบงโกนลำจูอันปันจุยตะวกอามุนันเข็นจวนเราบงจวนให้เฮียนี่เฮียนเฮียกจูอเตเชเฮาระวังกติขโมอาหันตีจวนจงจีกจวนอาหันบีกวลเวทัวกะจะโตนะรอยนับพกชวินอันเนียกเตจูหันนิมเดวทัดจุตารอนนุยสักินปัจจัลนี่ไงฮินาวไว้ทุ่มในโตอันนี้บกอาหันตีจวนวาลูปาเราบงกอลกงกัลไลจูอินริงเฮาเหล่าจวนอันนุยไว้ตัดวร์มายจงจีกละจวนจะตอนอภัยนวันในง่ายมันเลอันนี้เตลเฮียนี่ตุลนี่ฮิโมอาหันตีจวนอันหันนุยตลางเลฮามะสนุทารเมลปาจงเซลจวนเรียบุกส่วนละตัวมุนเริ่มจางไล่จวนเมลปาเริงบกทุยวักละวันกัลเลนูจวนลุยเตปขัดจูวะโปลลินอันหันทุลันดายเจ้าตุยเทียงวดไรไม่เตจวนหันดอดขลขละอันหาจงอติดำเงยไหมวาลูปาเราบงจวนเรียบุกปอยสวลงาลมายัง
a hmun hi a rem mai a han ti chuan a hmun hma te chu an han sam fai thuak a tuma in tir buai ngai lo chuan an che zui ngal sanga ria buk tur an pei hnu chuan chongzi ka chuan luite hi aluan na ka son te ang lui sangai po kha to lom le a han ti chuan robonga chuan ni pai phot te chuan ani mai lom hei ti tur va kom to chuang hlei nem a han ti chuan chongzi ka po chuan luite luan na son tum chuan lungte chu a han phok kwala adu ang to ka lui luan na a son hnu chuan sanga chu dapin ngavok le ngate vel te chu a han mana arina in alo tambok nen nuam ati hle mai reilo te a voi khat ai om vel chu man thuain mau thei chuan a han chhum so bora eian pei meu chuan ni po liam to in ngopui chung phei chu athim rui to a zanria chu puar el ewa ein an mei pui che nung puak chuan an thu far hloma ti sang te vor kwalin an ti tuitlang le mai nakin dewa chuan chongzi ka chuan ubong la si ti vel hi an soi fo maya a om tak em ni thon thu mai te hi ani long mo an ti a valupa ro bonga chuan an om chun ti alom tran tlang an ti hmun so la si te tual chai na ni in an soi thina la si dal pa chu lal chung lu ra ni a ani chuan hring mi a mel du tongin zo pui nu la mel tha chongtin leri aneye an ti alom a han ti chuan zatona chuan nui hak pa chuan han tong ve ngatila chu kei zong ka zor na pang a han ti chuan an nui tlang le ta dara zante rei tak nu chuan mut na te siamin voin lam kong an local chaw ve bok nen karlava an mu hil zui ta ngal bora chongzi ka chuan mu mang nein amu manga chuan si tlang khuain runan to lai te kha muin mishing thi an tual chara lo let rem rum te chu a thlir kwala ral hawin anu alampana an lo nuk thlabor bor chu muin chuta anu chantum chuan ral ho chu pan na hantuma ma se a che thei der si lo thin rim mang ang taka omlai chuan in tal har hlolin a thu chuak hlol nge a thlan tuila chuan alo bual hu vek mai a han thut wang nu chuan mule in muthil le ero har sat hle mai a in le kual sek nu chuan kolpo laweng tan to in thom dim taka tho chuakin tuk thuan te chu abuat sai zunga zatona lo tho ve chuan lompa awazia lo ve o tho ka hei chu ni in thlasung tak chuan aron ti chuaka chongzi ka chuan kapum nom lo wang mai a tho ma ka ni engma po kala ti man lo hi ti in sawa ve chuan aliam san zui ngala chongzi ka lo let le chuan zobuang hi aron per thla valupa ro bonga po lo tho ve to in an lo lom thiam hle nge a zobuang sa chu mau theia chumin tuk thuan chu zobuang sa nen puar el ewa ain valupa ro bonga chuan an vo in hun man dak dur te chu a han soi zunga kan sanu kha in tender lovin silai pakhat chau kan nei boxia kan chui tlang mai don em ni a han ti chuan chongzi ka le zatona pon an lo bu vai muta chongzi ka chuan nie ubong iti dan ani mai lom a han ti a an puar te tlak fel chuan anin siam ngal sanga zuk chal nu chui tur chuan an liam zui ta ngala chonu herzet an chui nu chuan an zuk chal chui chuan luite pakhat chu zuk finin an sat nu chuan hlau tlat mai valupa ro bonga chuan avo han mak em ve a pen na nu mala chu om mi a si lo luidung hi a zo thla mon le a han ti chuan chongzi ka chuan ani mai thai tin chho zong poina zo ani mai thai bok tin kan sat nu chui la hi a fing hle ti a hriat bok a han ti chuan Amazon lungpui chunga chuan lonin a vai bel chu a han lakaya
จุลายก็รัวมาเรยมอยตกอันจลนูจวนเบยดอนเมลตักจวนอันบุกลำจูอันปันเลตทรามานี่อันเลียมเฟลโตอังตีตัวโรมเวลาจวนอันบุกปอจูแข็งเฉาเลอินจงจีกจวนอุบงโตนาจันเรียตัวจงอินกอร์ฮิกันโจทลัดชินเตียงอาหันตีจวนวาลุปาราบงจวนเอไข่จงอาอีไปพอดเตจวนจุกัลตาเปาเจสตุยหางหอบเตปอจากก็มาล้อมกันสัตนูลากันเหล่าเฟลเดร์โตไม่สีอาหันติจวนจงจีกจวนวาลุปาราบงปอจุดช่างจุยตัวเลี้ยมเหล่าจวนลุยมงลำจุสิลายเนนจวนอปันขัดจุยตักงาละทุยอังแรงเฟอโจทลักนูจวนอัดลังโกยลังเทเหล่าจีนาจวนลุยตุยดาริบอริจูอาเซตทุดไม่เละอาศิลายจุงาลินฟิล์มคุรตักจวนโถมอาเซียนนลำจูอปันทตาขัวลาจูอาทิมจวนอีต่อไม่ทุยวักเลวกัลเลนูจวนลุงปุยเพนจังจวนอาโถมเสียจูอาหันบีเดกะอาทิลวักมูจวนอาติพุจุกเทียละนี่งัลมัลฉันกินติเสียตักไม่จูเจรเดียกาจวนอาเลวเล็ดตัวไม่เละจงจีกับพอหันินเสียมเริ่มงาซอกกินอาจิลเตจูอาเลมริเลคุลชีนะอามิดจุดชิงวังอินอาหันเมนเลจวนอามาอาจวนอาทิลหมู่ปอดเสียงตาอาสังหัลหมู่จูหันตินวังอินสิลายจูอาปลวกเองตาช่วยไม่เละสังหัลปอเจงาลรองอินจุลายก็รัวมาจวนอาเล็ดกวลตานกะจงจีกับพอนัสิลายจูโซเลงาลซอกอินฟิล์มคุรตักจวนสังหัลลุมทักนลำจูอปันจุยเลตังฮาละขัวอาทิมโตสีอาสังหัลกาลาจูอาลาทอริชุยะจงจีกับพออาริลรัวบวยอังแรงเลยไม่อาหานินไงตัวเลเดววังนูจวนขอทิมนัวยาจงอาชุยจุยจีละวังอินเลียมปัลปอดฮิลอมเทียนี่ติสับอินเลพอตาจิงละมาชุยจุยาตีอินอันบุกละมาจวนอเลดสันเลตาโอเลอาเซียกตูตียงอินให้ซีซั่น1นะอบุงตอดเบอร์นิตาซีซั่น2นะมันลงหักเลเทลโดเนีย